Southeast Asia ramngadur pui ron langin American mi le saten thingkung anlo kitme ka call control tu chuan nimbuk kara tangin tu tenemo anlo en thareng ti asia anen chian nak chuan mi pakhat tlan phezeu awa muhman vain fiangei aril ruka mase anzinga pakhathian ron ti buain ahna aril ru pe ve deuh turin atia nidang aya na an nga jok wangani na an tho chun zom le ngala chuti lai chuan an zinga pakhat ramhnuai lama kal chu aron kir le to reng lova khol thunun tu chu chuk thlain aven diknak chuan an thian pa ruang awa hmuwa abul loka thom a shezui lau thong takin atlan chia thanga atlalut man trep ain hai chuak thei sha ma atlan le hnu chuan hrui palin aletling zongin ain khai kangwa a nammol pakhat thisen kai hnuang aron lang tamai an thian pa that tu ngei kha ani ti a hrethiam ngala nammol chuan a hreite charin a chek ta sia mai tharuk liam hnu chuan nupa richi le jasmine ter ron langin an thian te pahnih in hual mek ajay le maya tenen zanria an lo hil tlanga richi le ajay te hi thian thatak niin an vai chuan ramhnuaya luya intihlim tura kal an chak thu an soi tlanga richi an helai ram luya hian olele rul tam tak an omasin tin ajay halo phur tel tela richi nena helai ram hlataka hian tinge min hruai in seng hnem don boxi atia richi an ka thian te tan ka ti ve thei to ka ni hi tina changa zuno domin an hlim tlang hle ajay le maya an thlen na ruma anom fal hnu chuan ajay yan a thian pan sum tam tak senga helai thleng a hroi du hi mak ati thu ha soi chuak le a maya in richi hi thian thaberania min du sakwang ani hi hlim taka omtum vero tina hril atuka ramhnuaya luyom na lam chu an pan hloma anma ni stroi kwal tu tur ngakin nik aron thleng hlol longkaran thiam le thiam lo azot ngal zunga an voi khati na tur ani thua lo chang hlomin life jacket asem diata anin karna tur long an pan ta ni nikan ati dan vel an zirtir thuaka tuya tlak a hlawoma wangin an phone saranga akhung saka ajeyan apeve du lo thung chumi hnu chuan ramhnuai lama anin kar chuak ngala luizo thazelin ramsadang lam tak te chuan an mit ala hle maya in nikhnena engtir reinge he na hi itho to atia nikan hunrei takani to kapu kha guide thaunin chumkha chu ramhnuaya hian abova rei tak kan zon hnuwa aru ro le abung ruwa chiak kan hmuni atia maya in engwanga thinge niang atile nikan helai hmuna hian ramsa ain mishing an hlawom zo kani mi soidan chuan hringei tlema zong an loma van nei thlak takin kalatong velo tina hrilfia thuiwak lo anin karle hnu chuan an chola jasmine longata chuk watin aluak ta bor mai richian avain fia wata annu hian nawo payani richi nen chia hian an la hria an pa hian angai sakte chiam lo heti lai hian ramhnuaya bikers in ngai zong te ron langin an ramfang chu social media an life an fans thanem takin an lo thlir me kani lu phallo na hmuna chuan an tlan luta atlan masajok chuan wer suin ashroka takafua ahmuna ka po chon lovin aboral ngal abial nun havain fia wata aruang an hmu chu a hlau thong tak zet a bike a hmu zo lo wangin ramhnuaya chuan ho kong zongin hakal kuala puk pakhat alowom achunga alu hnu chuan meital an met ala panga te chuan lemziak danglam tak mu turom nual mun hlawom tak ani ti a hrethiam ngala abul loka midang an om tlata hriatna hanei anen kwal chuan tu ma hmulawa
video in record tin he phone hi in lo mu chuan kanu in lo pedon nia atia chuta abial pa lubung tu tenemo anron la thelu zui lauthong takin anu tan video a record zela chuti lai chuan mi pakhatin aron sat hlum ta ni heti lai hian ramhnuai luya richi te thian ho kha mun pakhata an lo chol lea ajeyan a phone on atum ve lain jasmine in halo bezawa nui deu varvarin an panin kara hian thil enge motak chu a omani khua thimdon to wangin anomna hian riabuk sual mayan tuma zana maya in nikbula ramhnuai hian i khosadeu reng mai ti na emni hatia nikan kanna nia heta ka hringei lom tina chang maya in nupuya nei to le to lo azot lea nikan fiam thuti tak devin ramhnuai hi nupuya ka nei to ani ber hi kei anga nun tam jok ramhnuaya hun mang hi tunge nei duang atia maya nena ajei nen anin tondan azot ve thung maya in ajei hi apa hnuaya thok ani ti le chuta tang chuan intong anni thu soya nikan ramhnuaya mikhwal hroi kwal tura na atho chan soin maya nena apu George thalak a entira nik soidanin George hian kumhni liamta khan helai ramhnuai hi zirchiang turin aron pana abo zui ta ni nikarin dan chuan George chu hringei te tha nge ya nga ya maya in chung ho chu anomi ring tak tak emni alo tiwat nikan tharuk liamta thil thleng kha soi chuaka helai muna na thok hi hringei pakhatin amana that talo chuan puka hruain an phuar beta a thanghal chuan a troi chiat an hlo wangani asa fresh taka anei theinan tlemte te ei chopin an chan thla vanei thlak takin chupa chu atlan chuak thei lawani a chanchin midangan hril chuan tu manan oi saklova kapu pon hringei ho kha atong ti ka chiang ani tin nik chuan soi ajeyan anti ti lai chu ron pot chatin dot phua chok mai mai ani kha atia muthil antum tlang ta ni zanlaya jasmine ron tho chuakin ramhnuai lam apan lai chuan ajeyan aka aron hupsak thuta ngai mel taka kwain anni pahni hi arukin anloin ngai zong reng mai ajeyan fo atuma jasmine in midangin an hriat a hlau bok si jasmine chuan an la shedon tho tho kan hril mai angai ani atia arai thu kha asoi chuak bok ajei hian maya kha ala thla theilova anin nei huna aparo zong zong achang vek don ti a trekara maya ka neyanga company a apa ai ka o huna ka thendo na lom an ti vela aril ru thalo tak an hriat chuan jasmine a thin rim ema an rian huna akir san heti lai hian richi le maya an lo hardun kara an thil soi zong zong hriain ajei le jasmine te thuruk chu an tre chuak toa ma se han la mangai tlata wangin engma an soi chuak du ri lawani atuk jing an han tho chuak chu richi mel mu tur halawom to reng lawa an bek le phone an da khom na kha bo bokin nikan alanga min kal sanani don hi atia longa chuang vatin luidunga chuan richi anjong thanghal ruma thuive tak anin kar hnu chuan richi along anjuk mutani zong tura chuak ngalin midang chuan nik an kalsana apia loka chuan thom a hretatlat mai chemte nen film khur takin avapan hnaya nima mishing lem siam thomhno inbel tir thlap awa muwa anjinga pakhat chuan apu kor alo ha nge abul loka chuan hringei pakhat hian alo chang renga manhmo taka tlan chia in alonga alet lea chuta le hringei dang pakhatin lo chang reng toin ashoka tak azai saka nik chu athat ta ni heti lai hian midangin richia hnu chuin pukha an wathleng hlola biker helmet po kha alo lom nge chuti lai chuan richi aron lang hlola jasmine le midang chu an phuchiang hle a that thu le amuthil theilo wanga chuak har ani dan te soya bek le phone bo kha an zot ngal wata
Richie chuan alak lo thuin a chang an let le nu chuan konga ajeyan Richie hnena izia dang riau mai tinge engma soilova min kalbo san atia Richian kanuna hlotlin na tam tak ka hmu wang hian min thik deuh tiro nupui hual mel thatak maya ineya apa wangin zirsang lovin na thatak ineya lom hle ro atize ka a phone a pelet ajeyan a thian pa hian a phone a lo check man a ring dewa Jasmine nen anin kar a hriat a hlau zual hle an long omna an vathlen nu chuan nikha along nen mu tur alo om to lova midang ho chuan akal sana an ngai man a chemte charin anin kar chuak le ta ni thuiwak lo an tol thlak le nu chuan nikalong an zuk muwa helai bul hnaya hian awmnge an ring bela thil in chuang so bor bor an va muwa an han en chian nak chuan nikalubung lo omin an uak tuara lau thong emin an long an pan ngal rok anin kar chuak wata Hringei pakhatin haumzui reng ti reng an thesi lo reiwak lova tuya tangin aron chuak thuta ajei tha tumin midangin an lo pui ngala Richie nen anin nor buai chuan maya in halua lungin alo chuchora ajeyan halo vit ve bok heti la hian Hringei dangin a thian pa chunga thil thleng chu halo murenga ma se chan atum chuang lo Richie telong kha an buai in tuin alo len thlamana an zui wat Hringei pa khan a thian pa liam tuar aron pana atorna tire turin asat hlum mia mai a thian pa lung chu phorin ai tuama phuba la katum le Richie te thian ho khan an long an phak lova ramhnuai a chuan kalngai na shelovin an ding khomuanga khua aron thim zui zana chuan midang muthlanin pakhat zela inven chok turin thu an tilua Richie a duty masaber tani maya abula ron thuin Richian kumthum hnuwa Jasmine arrive chia thu shila aruka te sanai hnuwa afa anilo ti a shetowa engpo ni se Jasmine a hmangaina a re chuang lova akianga om ala thlang fanani hemi hnu hian ajeya hun aron thlenga thosi in ati buai na sa hle ataksa chirdiak an hnoi vela Hringei kha an pia luka omin Richie te thian ho bei hun tur alo nga ka reng to ni ajei kha chira ain phum ku ka Hringei khan ron kalpelin a hmulo hlau chu rem changa la in ajeyan Hringei chu chemte ne na bei thuta ma se achak awangin a hne ngang lo Hringei chuan avozal dera ahun taka Richie ron langin Hringei chu areka ni khoselava om ajei thanglama halo tol thapur purmai aron har chuan nu chuan Hringei hovin Richie han phuar betlai awa hmuwa anin biak boilai chuan abula awawak pheiden dena Richie yan apuina halo ngen na sa hle mase ajei chuan pui theidin hmuna che kadin lo hi ati tlata Jasmine le maya te dam takin ka hruai hodon ka tiama che tin Richian kal lo tura hangin lom lai chuan akal san luitani hemi hnu hian Hringei hovin Richie an lo din hual thapa aker tui tan sakin an chua zui athisen chu mi pano pang an hnim tira hliam tuar Richie ramhnuaia theile theilovin akal zela reiwak lova Hringei hovin an ronzong muthuai mi pano pang ma chuan awak pheya alo nem thal top thingzuma tak ain thil tlang po ka Richie chu athita ni atuk zinga Jasmine le maya ron tho chuakin anbula ajei amaya thisen kai phungin alo oma Richie omna anzot wat ajei chuan dot shilin Richie chu chuana tur kongjonga hakal thu soya an pathum chuan luilam panin anin zui chuaka an vathlen hnu chuan Hringei an han hmu chu an chi ai ngal vek ramhnuai lama an tlan lut lea
atlan masaber Jasmine an thang kama alat lalut zui thingzum tam tak lo omin adara chia athilfu hlawa atre nasa hle ajeyan maya ramhnuai thlungin lak chuan tuma maya awai thlata athen thlak nu chuan atana that ema wangin Jasmine ain puanga aphat sanawanga ngaidam dilin maya chuan halo tong thamuana engkim ajeinen anin kara hriat vek thu a hrilani maya in adara thingzum chu atan le te a Jasmine an la chuak theisam thuive tak an kal le nu chuan luyan po lea an longzinga pakhat an zuk muhlau an pathum chuan akarna tel lovin longa an chuang hloma lui tui chu inlen thlak tirin maya le Jasmine chawlu tuk chu an muhil bor ajei longata chuka ramhnuai kalin a phone mang chuan video a in recorda an thil ton me chu a soita ni thingkunga a phone chu a hnut chia video a record chu ring takin a playbook hemi hnu hian hringei pakhatin aron hutangeya abulloka biru ajeyan harun bei thut mase a hnele chuang lova chirduma halu halo nor besak ajei chu chaw takin awak trok toa hringei chuan a ngonga phuar betin thingkunga hakhai kang tariap mai chuti lai chuan Jasmine le maya te chuan na long aron tleng thazal sala hringei chuan zuk bei le ngal mayatum ajeyan hakianga chemte in vitbur halo ban phahlawa aphuarna inzai chat ngalin hringei kha chemte chuan awawoma tuya anin sual ngal riap Jasmine te po hanlo har toa longin han tlan chewat ajei chu hringei khan tuya nimbor bora chuta achemken lak sakin hringei lu chu atan sak tamia mai ajei chu ain hleu thlanghal chara Jasmine te azuk phak hlau an hoi chhonak chuan hringei thahnem tak a han hua maya in longa chuang wat turin halo ti ve bok mase ajei chuan richi aphat san lai a hre chuak zoka a thian thaber aphat san wanga in thiam lo thar thutin hringei ho that tur chuan a chuak chho ta ni a chakna zong a som khoma a hmu masaka piang a sat sia reivak lova hringei ho chuan an lo bor khat ngal veka ajei chu an that ve ta ni Jasmine le maya te khan thui tak lui an zo le hnuin vaukam an thlenga khama lon chuak lein hringei tam takomna ramhnuai chu an chhuasana khomi te han va hmu hnu chuan khwa an hruai kir le ta ni